chỉ bây lệ với cô với nã chuan market clear hậu na hun kan hậu thleng le ta tuna market clear hậu na kan nei in ni dang kan ti lo dan in karma sa trade kan en ma sa photanga chuan market clear na kan lut nga lang bo chuan first of all karma sa trade hi en photira ten screenshot sa kan ya hei karma sa trade an ya kan hmung hian a gold ta buy opportunity tha kan hua wana wara mo chu chu daily areas of value sign ta kan hmung hian kha kan hmu kha chart ta kan soi fiang daily a hian hei lo tilang lo tai la khong ai monday a hei monday kai karma sa kan nei khan ta tro chong karma sa na la si sa po khang ka bei sei dang ka so ya tei din la nge po ka bei sei ya to en ho ka chuan ta hian weekly daily a hian order block kan nei ta ni chuan ka en ber chu one hour a market structure si form chuan buy opportunity kan nei ka em kan en ang kan ti ta chuan monday hi han play la monday a karon touch the chain tro order block hei gold big kan ta one hour a hian hei subscription hi ang lo wang hian one hour a replay button kan hmang thei ra ma se kan soi fia thawang hemi chin hi lo en taula kan hmu hian monday a aron touch ta tro chuan enge reaction in pe aron touch hian khongai kan fair value gap ron chuk nei hnung ber hi in tro one hour a hian hemi fair value gap cm2 high hi nge hei hin ta ni chuan a high hi aron chuka fair value gap in aron chuka fair value gap thara cm tro a high a break ta so you know nên tiêu tu trend change mo khami ha trend change kan la nga kha mi sang sai nang lau the mi sang chu a trend zone headline high the point la thei ta ma se last fair value gap cm2 candle ma saber high kha kala me thin da kan la tro ta first entry oma first entry hi I London vela oma first entry hian entry kala chuang lau ta kai pon hei entry du tu samen ta tro a break to na aron pool beka hei one hour fair value ke pa thau by opportunity thal tu om to ni chuan chuta chuan hemi high hi kan hmuang hian a bullish continuation dong am be sei don chuan kan hmuang hian a pool back a tro chuan high a break ta ni high a break hian aron pool back le nga lawa chu mai baka high a break hian fair value gap ne aron break ta ni tro chuan simple rules ha chuan hei first entry in don ta hei second entry chuan tiang han entry kan siam mai thei ta hei ga entry ni mai thei ta khoi ka stop loss hemi lo hian a him ta ni tro chan chu hei kan swing kha ni to wangin chuan 1:2 target and 1:2 to hit phalau set ta ma se kan hmung khan position fully in kan close tai kan close ang mo 2424 and 2424 around here and close ngati nge chan kan ti chuan kan hmung yen hemi high kan break point kan pull back le high kan break le draw market hi la strong view ma se news kan nei main heti copy na chawta ni example news kan nei nuwa han a positive view se higher price action te mutai tai la hei kan news nei na khain ta ni kan hmung hian news nei nuwa momentum chakul tu kom to lo mo kan sell momentum hi chak to em hi baka 1:3 target tur tia ka soina thin khain ka video an thin cha first fair value gap hi swing low in eng lo chuan khong e target 1:3 ei kan 1:3 a target pa nga ya phai chuan 2418 ania khawang khan claimin tunami hi chu mo risk to reward ta thalo dewa ni danga te ta in ma se win position hei hi ka bai en ta hi ka 2405 hi ka bai ma saber en ta ni 2405 2405 around here in chumo ta hian 1 minute out lo hriam la 5 minute ta entry ka la headline vela hian chuan second position hei ka nei le a second position ka nei na 2405 second nei position ka nei nai hemi swing low hemi short term low hian stop loss ka da chuan ka trade chota hemi account na ka trade na hian kan hmung hian hemi zo ki hold tang tur ka ni ma se hei challenge account ka ni mo khami challenge karon share ang ka ti bo ka challenge account ani chuan eta kan challenge a hian gold contract khan lo ti dik lo wangin
position close ka ngai chuan ei chete profit in ka close a chuan ka buy non le a gold chuan target hit nan $100 vel ka lama wa kar ma sa $300 vel profit ani chu chuan target ka hit chuan ti han face dang nen ka ron share le zeranga hemi challenge account b ka tang hian trade evaluation kha kan nei chin no ta in chu mo chuan kar le a hian enge be sei tu an han in tai la kan hmuang hian gold da chuan kar ma sa han movement a tha I DXY a chuan eng thamma move lo in tro hai arrange kar ma sang te ang in a om lo wa hei ranging market ba kan hmu lo ta chuan ta hian enge kan nei daily fair value gap kan nei ta kan hmu hian kan daily fair value gap pi ron touch to ta ni DXY hian mo chu ma a soi le du chu kan bounce chho na hi kan hmu hian daily order block atang kan bounce chhowa chuan ta daily fair value gap atang reaction kan hmu le ta ma se sale continuation hi ka bei sei lo ta chan chu hemi fair value gap a kan touch atang hian sale pressure rom em lo mo enge pressure rom hi khong e week ko hi hei an hnuai lama ve kom chu wang chom buying pressure kan nei don ti a bei sei om ta chu mi zer chong khoi ga next target du tau hemi short term asiama hian order block hi hei kan first target kan next target thei ni tro chuan khoi kan next target le tu kan ti chuan he ta fair value gap dang kan la nei le ta kan le ta i chu chuan jong kar le chuan dik suai chu bullishness ka bei sei ma mo hei heta hian 4 hour fair value gap lian tham deuh mai kan nei ala hol ta hemi 4 hour fair value gap kari ken lo ta inversion ang hian la zok tai la tro area kan cover nema Barcelona chuan kar le a hian buy opportunity om chuan dik suai chu buy opportunity zen mil zok patum da ni example a aron pull back down a heng a hian clear price action mo hei to don chopi em hi clear price action om lo ta lower time frame emo 1 hour 15 minute ti bera heng area hian clear price action om chuan buy opportunity kan ena mo ani lo pon la rai sun zom zel mei theya kar le I kar thar te ne a thar te ne nei no pula chuan chuan be sei ti sang tuk lo ila kar le chuan dik soi le euro USD chuan chan chu euro USD a po chu tiang thau in ta kan hmung hian euro USD hian daily fair value gap kan nei ta tro chuan heta daily order block kan nei bok ta ke min nang lo dawa I DXY a DXY chuan hemi kan pushback chho nei hei rei tol tu mo 21st March day ni headline ani la 21st March he lai mi ve le hin to ta kha ai ang to lo ta ni chuan tuna chuan khami wang khan internet price action ai an deuh hlek chuan kan khai khina SMT de kan la thei ta tuna chuan ai area react nine ang lawa a le kal da nei ang lo bok ta ni tro hai DXY a hemi leg a hian order block a kan om em om lo euro USD a hemi leg a hian order block a kan om mo chuan chumi na min hmu dir chu order block a oma tro heta fair value gap om bok ta chumi na min shet tir chu enge ka chu ta ngai to tu I consolidation kha kan be sei ta ni kan be sei ta ni kha chu tong kam dik lo mai thai sta ma se consolidation ba be sei tur ba om lo mo endina I buying pressure a sanga selling pressure a san bok kha chuan price kha mun khata to deuh han che char char don ti na in chu chuan enge kan be sei thei ti kan soi dong do kan tong nem tlat tu lo da kan hmong hian ka be sei chu euro USD a hian hemi sell lek zo ki ala continue ka be sei an chu heta ala continue thei nan target tu kan nei bok ta chumi mai ni lo in hemi a hian daily fair value gap kan nei atro ma se hemi daily fair value gap poi han en tai la clear structure train chalom lo tro heta chete fair value gap chu kan nei ta fair value gap siam tu lo khong e hemi lo hi lani sel ngon na chan tu rom lo chuwang chuan kar le ka be sei dana chuan tn retracement kan nei thaboka consolidation kan nei a hetlama liquidity swap oma sell off ka be sei ti nine chu first of all a chu ka be sei liquidity la sell off
เด็กสวยเนี่ยนะมีเรื่องเด็กสวยอ่ะพอหมอขานจีน่าสังการแห่งเฮาแห่งโลเฮาปอยอะไรเสียหรออ่ะเสียหรอกจะกติใจก็ขบไปเสียจุดอ่ะจนที่หลังแข่งไทยลมเลยไทยไง hemi a hai hi aron la do nem ron la kher lo mai thai chu mi lo pon ye ding kar ti ra tang ten ta in chun zom chuan ti khan a ten pul be ka continuation mo khami kha te kan tum mai tur ani ma je ka be sei dan le kan forecast ang ani ang point forecast ang ani ang i euro USD chu bearish scenario ani la dik so ya po chu tian chuan bullish scenario ha ka be sei ma zok tan chu mo chuan gold hi interesting le ta gold hi hemi daily order block kan nei ta ni tro fair value gap in a siama khami swing low ha hi ala hot be ta ni daily a chuan kan hmu hian hemi hi first touch kan nei ta tro kan be sei don tur kha chuan order block kan nei order block a fair value gap kan nei higher price action kan nei lo ta sell off ta ngal pot ni chumi chuan ni indicate ni chuan price weakness mo chuan hemi low hi kan break le ta tuna khunge current price action no heta hian kan hmu hian a pullback na hian order block daily order block a siama fair value gap alo om le buk ta ni chumina ka be sei chu lo te nok lo to tai la kan kan hmu hian hei kap karma san bai na khan tan tro chuan big sell off kan nei thata daily a han kamak nei lo an tai la daily order block hi kamak anga fair value gap om bok ta a tight em wa fair value gap chu kamak lawa chuan nge kan be sei kan thai kan ti chuan price hi reaction kala be sei ni han ri se tro chuan 1 hour a market shift om chuan sell off thoni dik soya la phe mu la bol ta khang kha ani me ya hem te pathuma ka be sei abak chu kan soi phak lo nga chan chu e po exam nei lai kan ye kat en man hau te en hau pathumi ka en anga te opportunity tham chuan whatsapp group ate bo han ka lo share le anga chuan challenge kan nei kha lo update zel ka lo tu mang mo hei ka te la kan ye kha kha lo en ve chen sim sim wala na manin in zel nine do pon en hau ka download a kha hei hi 100k account funded account pang ai zo khain ta heta po hian ka pai thau ni hei heta hian kan hmu hian ka position pang ai pakhat zo a chuan i gold hi 2404 a zo ni ka pai mo ta hian swing type deuh hian ka kala ni khat ni ve hol thian trade khang kha ani mai guys